SAWININ LOH MK CHAPTER-2 In thir ti thu hian a soi fia zo lo ril ru fim tel tela chuti rualin phatsan tu ka ni zia ka in hrechiang tel tel thung mani in thiam lo na in ka khata chu bak ti thei dang ka nei hek lo ka sana ka en chuan jing lamdar ni alo ri thuak to uma pui kalmai tu mi ka thomno ka hak that mol mol lai chuan tho phang fe in a ron ti a soi tu hre lo zetin a mel chu ka lo ena pui ka ti lutuk ka ti zwai rai ringot a pui lo nya ka du cha nang poi min du ve a ki chu kan thil ti kha ka in chhir mi alo me hlim tak pu chunga ti chuan ama nung chhon zong chuan ka in her ngal thuaya thanglam tuk verbula chuan kalin ha zetin thok ka han la ko ka engtin nge mo ka han shil fiang le Ahmangaihi lo chu thuran du na ril ru chete po ka pumi alo kanin kara thil theng chu ti sa thil mai ani a ale pek om le turin ka du hau lo bok huye ni zan kha chu ka rui em ani kha am zeta thok la hok chung chuan ka tili a ka hria lom in thiam lo du su poi ka tilo ka ti to kha mit noi chat chat chunga ron tho chua pa in a ti a poi tilo eng ang ma se ke ro in poi ka ti ani a poi ka tak zet ka mei che mangai mki ka phat san meu si a tikhan kan pahnih thuru ka ni mai alom nui sa nga ron ti chuan ka lo bungat ngata chu tianga angai the ni chuan alom om khopang hokonga di chuan ke ngai tua boina samaya muan sanga farnu ka han che swal pui ta chu ani sia mk ria se min van hodon te lul em hetianga phat san chung hian engtin nge a mel ka hmu le ngam to ang ni thanpui ne na kan khosak dan te chu ka ngai tua le ta chung ril lama ka hri om treu reng ringot in ka thlen chuan in thlak to lovin khuma ka bok thlopa ka thil in ka taksa la fan hne dewanyang reilo te a kamu hil ngal thuaya ka har chuan daria da lo pel to a tuk thran ei to lovin ka motor ka tinunga ka in khal chuak ngal thuaya kan stena ka thian pa zawanen kan in hmuwa iwa 100 tlok tlok ve nupui nei atum an ti cha min som ve poi tum na nge fiam thuti tak zet hian alo ti a maya wang du lo kher mai ma pui ka pa hi anyam tel tela ke chu re dai po ka ring to lo hei dam do ina kan luta ka message si mu ve le ami lo khor ro ti mk hne na tangin message ka dunga tlailam office ban hun lai takani na in ka service kal sanin dam do in lam chuka pana ka thlen hnuwa ka call chuan pona ka lo chua ka nga lo ti vara re lo te a ron lang zui ngal thuaya a mel chu a por deuh fapa mutmu to a thalo ti shat tak hian a meng bui deuh lak boka alan dan wang chuan alaka ka in thiam lo na azwal ting mai nui sangin kalamaron pana azom ka ti in han nui le ve po har sa ka ti tat mai ani anom na kabin lama kanin zui chawa an chung te po an lo om ve nak nak hloma hoi hom taka min lo bia in mel lim min lo mu thei zela khuma apa mu chuan min lo huya kawakal hnai rual chuan akut che riak chuan min lo bana rang takin ka lo hum saka mk pa nen hian innel tak kan ni thin college kan kalaya kan principal ani thina a pension na po ala reilu tuklo an chung ka zinga ka ngai nat le nel ve berani palai chu ron tir le ta che kan lo rem to ange o tham cha ka ti chuan engtin mo ka lo ti hluaya ka hria swale moni ka ti rum rum ma pui kan lo in ron tha a ka pa hian adam laya in nei man ngei turin min du a mk na lo ti chuan soi tur hre lo zetin ka ngoi ta ringa hlim viau tur ka ni lain ni zan thil thleng wanga mani in thiam lo na hlirin ka khat loi si apa heti hi anisia ro pui taka hanti phei chu a the kher don lo nia midang hmuwa po amoi po moi lo anu chan lo ti deuh maka chu tiang ngai hlei nem ka lo ti ve wat thunga mk mel ka en chuan min lo nui varvara a mela chuan a hlim zia alang reng mai ke po ka hlim tak zet hun rei tak kan lo ngak dun to a tuna chuan engki marem thei don ta ka thil ti swale ro ka siam tha thei to lo in chirin om zia nei hek lo nupui nei uire kala ni em hlei nem ti ama ni in thiam chop chungin pomzam ka tum taringot mai ani ka pa hne na chanchin ka hril chuan a hma angin a lo phur to vak lova voi ni lai be donga min lo siam to hnuwa an ron rem le si chu alom chi alo ani mai mel ani chuan kan han leng non le pawanyang chu a ti hluk tu chawani palai chu avoi thumna atan kan tir le ta a be se lok ang nge in an ron rem pho ta thlap maya in nei hun tur ni le thla te po an ron ruat fel ngal thlapa apa shok kan saran hem meka han hem zote te phot sela pa berkhi atel lo hlau berani bok nen in nei chu october ni somni pathum kan ti ta ni kha athluang a chuan ati a
a that mai chu thakhat zen zon ala om boka kan vok po October a chona tal tok vel chi adona ka pai na lo ti a thakhat te chu liam zung mai sin in bua sai tan vat kan ngai ni chu min ron mel pa ka nuina ti le chuan ti tur tul ang te chu ka han ngai tua kwal ve a ka room chei that le khum siam tir te ti tur neu chu a om nual mai chun lama ka service a zan lama ero MK te in lama ka ta ve deuh chot thin in leng lu chua kan om ve neu renga apa a thu chil deuh chot awangin in ko fal na hun phei chu kan nei ngai me ulo ma se bula ka om chuan ka hlim tok em a in leng dang te hovek nuwa po re tak ka leng thina a chung te dang pon min ngai mo shan lo apa mu thelo chu anu nen kan pathumin kan men puya anu chaw tong khong chu amu thudeu lup thina ka men pui ve chu alom viau bok ka thlen har hi chuan a pa zawk hian ka kal don le don lo hi lo zot man zia boka a u mi pa te pon mi bula min lo fak ve viau ni om takani zan tang ang bokin ka leng le a chun lama ka service ha dewa wangin rei tak men ro ka tum hau lo thung veng dangan chung ten lo om ve nak naka ka valu chu min lo fiam hluta in nei hun tur te soin an ridar dara min phur pui hlom viau ani khumi siam tir tu em nui ru chungin ron ti sara siam tir me ke an zo trep to kalo ti chuan a phur na samai ka phone a hen a oma ma se ka muri don lo che kalo ti le chuan na lo te hian ka ba na min ron chum ta ya kar to pa bazar kan ngai kha o ati zoya unique nen in bazar tun do ni moti a kalo ti a ani nen chuan kar le lama kal kan tuma korvel chu kan hwa fel vek to te dora phei ko ka thlen thar ve le a kan kalang kan nu pa bung ra tur vel chu nang ma nge min en pu ngai lo ma lo ti a kan kal don ya ka ti chuan anui le varvara apa po azia sot viawa ko om chung po da tho har pe ya jingka ra leng puilama passenger da ka ngai thu soin ho ka rota odona chuan pon thleng min ron thla a kanin kwa lo na chen po rei to an ko ta syntax lian puan da na phena chuan ka pot hluta tu tho zetina hmuya ka fo bangwanga ani pon ka ko nga min lo kwa chiala kata ni tak to don ti hi coloring hlel rum ani kanin mang tha a in ka thlen hnuwa pok chuan kanin bezuya in nei chung chang mol chuan kan ril rual wa duna ti dang aleng hlei thei me ulo kar to pa chuan kan bazar dun tange ya ka thian pa min din pui tu tur zawa pon min ron zui ve a kan phei khok le su thak tur te po kan le ya dan lop ka lei chu awan zau don ve MK ne lo ti hluaya inen hawa iti tau huna po hladewa itol son dei mai dona a thazok dei lom zawana lo ti chuan anui za kher mai ani chuan thila en kwala thla te la a ti hian mama na valei mai anga ka du hau hi chu thla ka la anga buradang ho chu kanu in a me sha te ne na a order tu a ati wang chuan rei tak kan bazar lawa akar le a thanu unique nen an bazar le a mokora hachin lai te po thalak min lo thona in me ka ti ber min ron thlan tir ani a mel thaina piana dik thlupa avun na choi buk nen a enga po chu ein me vek mai in ka sia kamita hi chona thave chiang e masin engkim mai chu akal twang chawa ka room chu rong te hnoi tha in carpet te ka pha ve a man sang apon ni ni zet chu min ron pui nge nula che turin ma mo chuan lal thani te po ron ko lop ro u ati chuan hnara lian du lar khop mai chulkar khatcha om to ang tia ka khum siam tir chu patluangan a thinga thatok lo haron ti tatlat peka thing dang ka lei chop chuk chu ka kan then om thing mystery hawin kan siama a thing lo no mam le perek kilbe ti vel bak thiam nei ve hek lo an siam lai chu ka lo thlir dau dawa ka patluanga thil in ti hrilu tuk chuan a soi sel reng mai boka anin omina hlim om ru viau boxi lalmam pui inu pui tur chu man ei tu tur an tam viawe an ti kha i lo she ve em patluanga nu pui nu ma engin ron tia shenang tam chu an tamang an chung kwan tam em alom ba ka mei chom chuna ni sia kalo ti maya zahni chuang alom an ni nangin cheng zali som ni pe anga i pek zat chuan dai lo na sa ve ngotang nui hok khok chunga ti paina kal le maya ka thing no mam lai chuan tu nge man ei tu tur om ang chu ka ngai tua kwala kumria zet kan in kop to a chung te po an fa le wang ho chu ka hre ve fur mai ma se zahni chuang chu atam ka ti viawani mei cheman te hi atlom le lu tuka man lai ka chuan tlangwalin ha thiku la tuak trau kha angai thina tuna hi chuan ni khat pocket money zat lek hi ani to a mei cheman te hi san de che sin mole anin nei zungzunga anin then le zungzunga
meiche man tlom lu tuk wang te po hi ani ka ring kan mystery chuan alo ti a patluang ngai dan na ni lo na samai meichia te hi bungrang le ka hral chi an ni hlei nem meiche man zali somhni ti te hi chu chung ko pahni te in chung khatna thuthlung nem nge na entir na dei asin tlom te ti mai mai ludeu mai ania ani nang pulian inu pui mani tlak to ngotem ni ati lai chuan chol me bin pulian chuan alo ena tlak lo ten le zali somhni cheng som not benkalak chwa thar hlim war ka pe lom noi hui chunga lo ti chuan cheng zali somhni pek khan thut pha man cheng somhni an kirlet lo chemo patluanga chuan alo ti le khawa kire thut pha man te le hi ania tlem ka ti chu thut pha man an ti hi chu mama pui thu man lek lova kan tir sek an lo wang mai mai mole wang je tin ron ti le a arui phwal box si a kalo nui hokhok lai na mala chu nui thadu der lowa imol hiang hong si a chu inu pui man poi la tlak top lo chu ke chuan ka fanu pathum te ka hral zo der tu a ka nu pui man po ka tlak fel to nang chu fanui nei ve si lova nu pui man baralin i thitwal don ani chu patluang an ti chuan a eng wangot chuan mo ka pekim ve chiang em mai a alo ti le bulbula ma pui thut pha man in pek le thi om zia i shereng regem ti pa patluang an min ron en chuan she ve thowe ka lo tia engtian nge shat atile khera ka sha dan chuan thut pha man hi an kirlet lo ani chuan in then huna thwa man la let thei lova in then po ni se a pasal le fanau te chan turania alak let du chuan thut pha man kha pek ngai ani lom ni ka lo ti a ka soi di kanyang alu chu bu mat ngata ni e chu tiang bokin meiche thut pha nei chu alo boral ani point a chung te na thwa man la let theia man dang zong tlak ani a thwa man la bok ani chuan thut pha man chu lak tur ani lo tun lai mi tam zo khian thut pha man zia po an she hlom lo nupui man barala thi tawai mai te hi an tamania ati char char lai chuan paliana chuan phok zetin alo en he ho a chuti chu ka puzon te ina ka kal le ve le a kan pe ve ngal te ang ati thharuka I pe ve ngot theilo fanui nei hleinem patluanga na lo ti le chuan a tha thiam lo na samaya nang po nupui nei dona shat nge ngei tur oma pui thut pha ina tum dik tak chu entir nan mi kanin ang lawa nupui kut thlak mai ching te an oma ka nupui alom ka thu thu in lo soi ve tur om lo ti ten pasalin rana lo kho theya khata cha khan dan hnuaya meichelam chung ten a thlawang an hau sak ve theya amani la tlak leinem thut pha man kan kir che alom kan ta ala ni ve e hetianga ti mai mai tan kan phal lo ti a thlawang an lo hau theinan thut pha man hian kir le thin ania tin shala ka du chu nupan hanin neya fanu pahni pathum an neya an fanu te zong zong in pasal an nei zo hnuwa khan mi pa chuan anupui man atlak thei to a apu zon te hne na thut pha man kha apekir le turani fanu nei lovin thut pha man atlak thei ngai lo tun la ya numan te an han ti mai maya numan te hi om ngai lowa tun hnuwa an siam chop mai mai ania in nei na then khata phei chuan somhni don don numan ei te hi zuk oma mole nu pa in then to fanu emo nulat fa in pasala nei hian anu in mana ei ve theya dan dik taka chuan a hring tu nu chawin numan hi a ei the ati dap dapa a soi chhun zum zela a to pa dan le shai neu neu chu a shat mel na samai mi hur zon an ti te hi she ve ngai re regem mi chhom thadu lo tlangwalin an zona daya an keu thin ti vel kha tun lai hian han ching le sela thatur paliana chona lo ti le khawa thu tak lai lai na nui lo theilo ni thum zet kan khoi le hnuwa khum chu kan pe fel thei ta a ahma mi ai chuan thazok tura ka ngai ka dan lop le thar chu ka pha china a thalak em ke ka thon boka in nei huna nai tel tela ka hel hol deuh tlat to thotan jana man kanin hlan dona tuna in rin ni chawla ni an ina leng tura kin siam mol mol lai chuan han mom sek lola chung kwa ti ti ho te puan du veng chu kanui na lo ti wang chuan chhuwa ka tum uk chu ka thul le ria khuma bu in message ka han thona an chung te mun danga mei te po mi khwalan nei nual to ni om takani zan khwa a han in mu lo tok mai chu ka ti hlei thei der lo ka leng tho do ne moni ka ti ut ut lai in zawarun lang ve hlola ruma games kan khel lai in mk min lo kola unique in facial turin kan kal dona in local ve du em aron tia zawan ke ni po facial tir ve ngalila ati awangin rang takin kan kal chuak ngala an in le kan in chu in hlat vak lo boka kan thleng thuai mai kutan lo chuak che anen kan in toka a thian nu lb ite in lama facial tur chuan kan in zuya kan omre ang reng viau bok facial zo a thingpui te in kan thukumang le zeta kan ho chuan dar so ma pel fil der to
an in lampana kan kal lai chuan in kwa riai lin kan thiante hnungah chuan kan kal duna thiante hmu lo lai chuan ka fop ru zau zau ringa mi min hmu hlawa a sen tran tran chu mel tha tak ani lut koi to shan lovin kut kaya chuan kan in thla a zowanen kan in lampanin kan ho zuya zial tana kan ti barbar lain kan in kota kar dum ding wang chu ka va hmu a zan zana in leng kan nei ni mo ka ti chuak supa tu tak ni mo nak tu zana mi rehearsal ka thian pai na lo ti chuan ka lo buk nga ta tinge monday zan an ti mai lo le ka thian pa chuan a ti le a monday chu man hlan zan kha ania ka lo ti a kan kal ve do na mi a lo ti le chuan don lo ke ni kan omangai hle ne me chelam kha an omanga ya unique ne na khan thian man engza nge ka pe kang che ti don ya a phut za za ti pe ka ngai o ngam tlak ti wang khan tlom te kha i lo dil ve mu tange nui ru chunga ka ti chuan ka hre ve reng a lo ti hluka kan kot kan thleng chop chila ka zial chu pain ka rap hluma chu ti lain in chung lama chuan nutling ang bor ri ka sia a zowanen chuan kan in en phok her mai kanu o ani mi alo le ngal man hu ang reng zet chuan kong khar chu ka pot honga kan lut phei chu puitling ho lo thu khom thup chuan min lo en phok viau hluma tu tingi an ni ka sia min ti ham hai viau bok mon sanga chung te an ni in vatam ve zoban ti lai chuan mon sanga nu chu aron ding chuaka muan pui ivat ten om ve min ron tinga tol maya zali thupot te puitling taka thil soi thin tur muan sanga pu chuan alo ti dam thlupa thil thleng mek churin dan ka nei thiam riai ruai ma pui lo thupot te u muan sanga pui na ron ti le chuan zobanen chuan thutna ol lam kan pana ka ngai tuana chu atoi tup mai ka hlau thonga ka du lo top thil thleng do na shiat na ka neya ka hlau ang nge in hei son manan ron thing che ani hi ka pai na lo ti chang bul mai boka an vai chuan kalaman ron hoi thupa zoba tak ngel po in makti takin min ena soi tu reng ka shelo son ka thla ka chu ka binga ari tluk tluk ani lalman pui nupui nei mai tur si in ting nge hetiang ai khosak theya zu in lo shai ruya I thian paril ru po itina lutuk than pui po na u ang hialina en lai che in iril ru awa che em ve mon sanga nu chuan a ti hlak laka a oki phei chu aring hran lo ma se thin ur hle ti chu hriat theya karil ru boy tak zet ani mke I ka ngai tuana a arun langa he thil na mai ani don lo tlat ma pui ifa chuan ni mi kanu ina ron ti chuan ngai tua boy map lo hian ai ka lo ti tola enge chu om zia ka pa ni a thin rim hle bo ka fa ni lo ti do na mo ngun takin han ngai tua te man sanga pu chuan lo ti a ka fa ni chu ka ring ngal mai thei lo ka khoi lai khan me che thiang li mani to lowa ma se u thei turin ka lo om bok sia ni mi pa chuan a thil tia mo phur na alangam tur ani I che swal puyem ka pa chuan ron ti le faka ka in hum ro teu mai I shai ruya a cha thlak lai I khoi ni lom ni man sang anu in lo ti le chuan ka hoi chuak zuka te ul lo lutuk ti pa in thok ka la hoka shai ruya mut pui te chu a om ang lo lu lai lutuk flal muan pui ka pa in ron ti chang le faka ka ming pu min ko to hi chuan lu chwa chi ni to lo voi khat kan che swala ama du thlan na nge ni ka ti ta ringota bidang ho chuan lo thori hak bok I che swal pui chuan I fa nge ni chu man sang anu in lo ti le zat mai ka fa ni lo ti atran thlat tur rem mani ka ngai tuana boy lu tuk chu ka ngong chut to mai ka sha nupui nei mai tur ini boxi a son man min pe ula ke ni chu kan in thiar film zui mayang pakhat chuan a ti a ni lo ve son man in dil ngai lo in nei ro se ka pai na lo ti le me thung enga I ami in sum the lo zetin ka lo ti a zawa I chan pa hi aru ma lo valu pui ro a lo ti le huta ka thina sa zak mai I du do soi su mk ne kan in nei don ka ti ve tangata kan in leng te chuan kan pa fa chu min en ton sek ringot local te ti le room lama min po phei ruala ka tang boy lo ka pa ni miao ngai tharo soni thak ti an sha rwalin in nen thul ngal don heng thil hi an shelo chung pon an pom tok che ania ngai to ta che I du thlan na in no te siama ala kai mo phurna po ila turani khuma ka thu chu min mel ngur chungina ti a mk te chung kwa in min don sun dan tur chu ka pa soi mai ai point a chezokin ka ring hial sitting room a min pheisan le nu chuan zawanen chuan kan thungoi ringa soi tur ka shelo ani pon min be bik lawa kan pani chuan min thong ve fe ani chwa dunga chuan ka ve ton seka ha zetin thok kala le hok thin
eng thutluk na nge an siamang ka chung te chuan eng thutluk na pawh siam sela ke chuan MK thutluk na chia ka zawm thungang midang chuan poimawh lo angai dan chi ani ka ngai poimawh ni story hi tihang kan ti ve chho mop mop dona he ka chiar thiam lo ve ang reng lu tuka arang lu tukem te po ka te engma lain lo soi chuang si lawa arang lu tuka ni te chuan lo soi ura chuan story thui ve ang reng tak mai nya kan ti chho je langa like le subscribe te kha mi lo ti sak ula chuan a thei thei kha mi lo share sak bok ula bidang ka chhar tir vak to lo mai theya ka story hawi ka channel a hyang karon vom lut ve me to dona in chan te po kha lo share sak don nya